Mome. Kan papa kan kan bung le nga langa alaya mi te khi athu soi kha dispensation ti vel khami chungcha kha kan forward sak zau ti lo kha chu kat kan nei lova mi thu soi du lai lai la chuaka ani no zonga pu a bel sak vak khak thil thani lova chin dan tur po ni lova chu wang chon kha tiang kha ka tingai lova kan ngai thla chuak vek ani ni thu soi po hi tuna hemi zo hian sabat le sunday an soi le anga chumi ro chu kan react sak to lawang a tul em point ka fela wa ba ka thuti tlak te vak an soi ka ring lo le zol ni hemi topic a phei hi chuan chuan hi tuna ka play tur hi kan ma bak kha ani a kan ngai thla chun zom ha langa thil dang soi lovin chang dang kan lovin kan ngai tha lang come on Pakhat kan soi le du chu baptisma han ti hian kan soi le du Atrain ka siya. Alo mome pakhat kan soi le du chu baptisma han ti hian han thor tlat te flek nuaya han kun ta du mai te hanim phul ta mai te an ta em maya nichina evangelist soyan khan baptisma hi atong bulat change atum sa rim chu nim phum chi pil ani pialama hian tuya changa lak chuatia ko ngal wa sim ani I tuyen ren te chiam lo khalai kha kan chian ka dua word book encyclopedia volume 1 pek zaruk somnga pakhata chuan amma sabarin baptisma chu in nim pil khapani ti hi a in zia ka nei ti lai kan sei dua tin Ganesh Encyclopedia of Religion Pek somnga pathuma chuan tunma chuan Isua Krista mingin emo lalpa Isua mingin anin baptist thina hun local zela Trinity thurin alo pian nu kan pale fa pale tharau thiang lim chamin baptisma nim chantir ani ti hi he encyclopedia hian chiang tuin kan hmuwa tin Senate Publication Board chut khat na pek sanga zakwa somre le paruk pek saria khan ko ran kal zel chuan huam zau theyang berin dam lo po tui lao po no sen po luya kal kher ngai lova a thorra anin thor thai dan chu kan ching ta zel ani kan presbyterian ko khan point chu an ring ta zel ni te ziak khlap mai ni chu wangin roman catholic ina an lo ti dang lam mai ko khan lian le ro pui zok ta na kan ngai pon pathian thuan ti dang lam mai kan han ringa kan an thutak chei bol hi chu azia lo lam deuh hlek chu kan ti a Roman Catholic Encyclopedia volume 2 page ani somruk pahnia chuan baptisma in chartinan Isua ming man thin chu kumzabi panina Catholic ko ran chuan pale fa pale tharau tilim mingin an thla kan ti hi chiang takin a in ziak le ta ni heng atang te hian voinia baptisma kan chandan a formula te hi kan hanin thor top mai te a chenwa in asoi zo ma in soi vela kong ni lo chon ril ruwa kan soi tum kha ka lo the hin le palanga ka soi lo wang te hlau tlat mai soi chian ngai khap mai hi uluk deu lo ngai thau la catholic khawin pathian thu an ti dang lam kha thupui hlapuya nei in entana chu te khati an ti dang lam ve mai kha han ti atro ani le catholic khaw chon an encyclopedia a te le an pop thu soya te eng tin nge kan hu thren kan ti chuan Sunday hi sabat atangin kan thak ante an ma se an ni khian an oi le du chong lawang tro in shevek ani tro alar tu khang thu te kha chu wangin an ma ni tlak na tur hian pot chuak zai mai ni an hre thiam lang re Sunday an sera Sunday ser tu an ni na hi Catholic khawina kan thak ani an ti hi an oi le du chuang mi lawang an ni chuan ma se baptisma hi Trinity ming kan thak te chu an oi em san chu an oi du zong ani wang ne chu wangin ngai to na film om lo reng thing ka ril ru pom lo rim Catholic ko ran hi adin ma in Trinity ming baptisma te Sunday ser te hi a om to te hi chiang takin church history a kan ho ni chu wangin an ni chuan ko ran ma saber te po kai ma ni kan ni a petera po ni a Bible po kan siam ani tin an claim zel mai ni chung zong chu oi sak du chuang si lawa sabat hi
Sunday hi sabat atangin kan thla kan ni chuti khati anti zong poi du loina baptisma chan na formula hi kan thla kan ni anti te ka an oi tarengot mai lai ta hi miril rukoi zia ril rungil pulo reng an ni ti khachenga engma hi thu tak hla tak hriat an du a pathian thu tak an zong ni lovin an rin du zong kha an ring ve maya a chui po an chui lova thil zia zo hre tur po in an chui chuang lo reng an chui phak lo po ni mai the ka lo chu wangin an du le an oi du chin an ko hran zirtir na ne na in mil tur kha a che zong a te ni ti pu dan kha an han zonga chu zong chu an ti hi ni ai engma dang lova khati zonga catholic ko hran soi piang an oi don chuan ka soyang khan bible po kan siam ania ko hran hi bible chunga a anti mai tro Sunday po sabat atangin kan thla kan ti Sunday ser tu ani ve tho sabat ni lovin te chuan khoi atangin nge Sunday po cho source tak alo amak origin enge kan ti chuan catholic ti kha ani ve le don tho ni khati zong kan ti chu wangin a bias to kan yan thulak dan ni ti lai kha ta ila uluk zo ka kan chui chuan Sunday te baptisma te hi Catholic cậu sân thì mình ăn bút ma hiền cậu sân pa te hun atangin apostolic father te hun atang dai to in pa le tharau thiang lim hingin an chang thin shima no sen nen laman baptist ani apostol ten no sen baptist turin thumin pe a apostol te point an baptist thina ni ti te po cậu sân pa te thuzia ka kan hu vek chu wangin Catholic khau chin chu ani lo ti hi seta ila atha anga an ni chon ko ran ma saber kha kan ni ete khan zo in claim le popa an pom le chong lawang better pop ani an ti an pom le don chong lawa tu van thu lai zu lak chho tur ni lawa zo na chu ani le encyclopedia ta chuan Britannica of po Edison ai nang lawa volume inang lawa pakhata chon 1999 a chon Trinity pale tharau thiang lim hingin baptisma ko ran ma sa ta chuan an chang thin tin zia ka ni chuan volume danga chuan iso hingin an chang tin ziak lai boka tuna ron lak chu ang khan ka tiang soidan inang lo kha a omani ve thawa le ka bu sang sanga po ma se zo na ni ta chu khoya nge ko ran ma sa ta su nu le thu zia ka isu minga baptisma an chan na kan hu record khoya nge kan hu lo a lo chu ka tingam lawa awang nin ka ria ka zong thina phor tur lo renga diklo baksaken tel ko thil tin wa pat chho ka chu zong chu kan mun chu wangin ko ran ma sa te huna tanga local chho zela kum zabi pakhat na tanga church history kan hua baptisma chan tirna reng chu trinitarian formula ani zel chu wangin khoya ma ko ran pa te le Christian ma sa te na an zia lo hi Christian phasa te practice dana ni ti proof na tur pakhat ma kan nei lo ti kha chianga an ni pon an nei lo ni tu te na mo bias ta kan thu zia kha an ron la chho kan mai zo chui la ko ran pa te la ko ran phasa te chan china tu mai suam mi ngain ka baptist che in ti thin an phu kan hu lo zia pakhat ma kan hu lo so wang chuan Bible pon lama taknial po lang law ni ma ani mel ani chu wang chuan eng source man nei lawa ngai dan hlom bung khat ani chiang rang khang ta kha seta ilatin baptisma hi thil him aum je him ananga ya polysemic wat angina kalani kan ti a figurative man na chu thu dang ani a polysemic law ani figurative anga man ka chu chan chong yalangan ni law ang khan trong hậu sakna ni rhetorical device hi man thiam chuan so yang kan hlarwa ta po thalu tuk moi tak ril takin se dang lam nei in thumal kha kan mang thin ta dictionary te lexicographer na ashil fia na ang chi ni lo asan pa ala tu dictionary ang chi no khatiang chi kha larwa le enge mo kha thin trong chu man dana ai khata kan mang a chumi khami soina kan manga ti chuan thumal ngai reng po khan zia pathum pali te lo nei thin ta chulai tak cho poimo lai chu ni ta ni ti kha ta ila ti chuan baptisma po chu tu man chia nim ti na ni lo kun ti lo ani kan ria Greek dictionary ta po kan enanga
Henry Joseph Thayer te po en ula tin lar Strong's Concordance ante James Strong's dictionary te po hi en ula an da ma savek ni chan chu zema sabera chuan chia nim ti na ni kan shrelutuk te chuan baptisma po chu in nima chang thin an ama in nim lo chang po an kan hria chu po kan pom vek ma se tong hi kan hmanga thumal hian zia pakhat chau anei lawa sap trong dictionary te kan lu chho zel chuan Cambridge Oxford Merriam-Webster tiang che sap trong dictionary lian ho reng renga chuan man dana danglama Christian practice te lo cậu san masa te thangan practice dan te lo ni awang te le thumal hrim kha zia kha pakhat ai tam ani theya wangin multiple meaning ani theya wangin hrilfiana chuan chia thor the le ti kha an khung tel zel ta ni Greek dictionary ta po khan khung tel lo stem tun nai vai chuak ama ani mai thaya dictionary tam taka chon an khung tel ani khung tel lo an tam zo kem ka shalawa ti chuan an khung tel thin ani dictionary lar tak taka ta po chu thilom zia ni zinei lawin tu man an zia lo reng man da na in hata thumal po chu tiang khatiang chu ni ti kha an hriat awangin an khung tel zel ta ni chu wang chuan baptisma te hian nim chia thor ti kha akok thei vek ani achan chu tiang chuan mana kum zabi pakhat na tangin an lo hman thim to wang ani ti kha chiang ta chu chuan da chan te po an ani ti chuan kan hua masaberin didake kan hua chapter 7 a chuan didake hi American scholar biblical scholar tamber chuan kum zabi pakhat na chunga zian in ringa nei avai hi chuan ani yang kan ti mi alawa kan shelawa bardi armana po in athen hi chu kum zabi pakhat na chunga zia ni na langa athen ro hi chu ai tlai deuh ni pona langa an ti ate kan sol strong tanga landan khan engpo ni sela tamzo khi chu kum zabi pakhat na tanga in tan ani ti kha mithiam te thuk na ni ta ni azawaiin kum zabi pakhat na chunga zia ni an ti reng lawan ni po in te chuan han enan kun siak te le an thumal man te eng bo kha han en khan kum zabi pakhat na chunga mi ngai ni thei don hi ti thuk na siam na an naya than ni chu ai tlai deuh ni hi te khan an soita chu thilam zia ni chu ti ni chuan de da khe chapter 7 a kan hu dan chuan lui luang laya kher hian an chang thin ani baptisma kha lui luang laya living water ti ni kha te chuan lui luang laya kha na chan thei lo chuan tui in chunga ur sun takin thutiam te lak sakin cho te lo hmai lokin baptisma an chang tur ani thutiam la rual an ni lo chuan an nu le pa te mo an chung le khat ten thutiam lak sak sela ti chuan luwa voi thum thor sela tui vot man thei lo chuan tui lum po mang mai ro ti chen khan kan huta ni chu Christian ma sa te practice dan alo ni chho tangar ngara ani le isu mingin ka baptise che isu ming cham chuan baptisma changta tiang chi kha khoya ne ko ran chan china kan hu khoya ma kan hu lo om lo hi re sin an tran chan ve mai mai chan chu oneness theology apoi mo em na chu asoi ang William J. Seymour and the Global Origin of Pentecostalism ti le khabua khan chiang takin kan hu Canadian evangelist McAllister le mi tunge min ka soi me dona kan thei ni lokin Robert McAllister le John C. Patekan tharau thiang hi matang in lar na hunia in soin isu hing chawin baptisma chan tur nen tia chan chu isu chau kha pathian am chuna ni an ti wangin isu hing chawa chan kha atul nge tlatani an theology tang khan chu an ran phu chap mai ta Britannica Encyclopedia te le Oneness History te kan Sierra Azusa Street Harna Revival the Pentecostal movement chanchin te kan chiar chuan kan hu chen chu kum sang khat zo ko som pathum vela tanga in Pentecostal movement hi California USA aron ir chuak tana chu Jesus only movement te kha aron ir chuak tana rei lo ni to kum sang khat zo ko som pathum atang te chuan
kum sa ka chokwa som nga UPCI ka lo ding ta a cho a rai lo je cho man ni lo ka mi ten ni cho thil om zia an ni a tun ma in tu man chu tiang an soi ngai lawa church history a kan hu hek lawa ko than pa ta thu zia ka po kan hu ngai lawa tu te na mo oneness theology isu chau hi pathian an ni ti an rin awanga baptism chan na formula po minung pathum angalan theina nol du na wanga tharau thiang hlim in lar na hmunia in soya isu ming chau in chan tur ni ti a in lar na anga han puan ve ngot kha abul bal chu ni a an ni a hi chuan chu wangin thil dang om lo wa chop ani a ram hoi theology ni ka te kha chu bak chom lo chui thui tur om lawa history than nei lawa bul bal hi a che em ringot mai ni chung chu in oi lo chuan chui ve chin lo Pentecostal ko than chan chen hi chu thil om zia chu ani a te chuan ko than nan practice dan ni lo ko than ma sa pon an shet lo Catholic hawina masa berle bul berle thunai ber ko than lu ber ni dulu to ka an du in claim na kha ya an oi ve to pin an han pot so ka thu dik tak ang mai le fake and figure ang khan han soita a bak om lo ang han soita an you know na sa ti hi ria ta thakop maya chu thil om zia ania ti khan ani soi china hian poimo zual something omem tuya ta lo chok tan tin ya asap chonga pe chon chan tla kom lo get out of the water devel tu hi judai la chok la ya kha akok zakani sap chong chon tu ka judaya ka chok la tu train ka chok ani maya eng ma chon chan tu rom lo agrik chonga po chu ti thau chu ni azuin nim din an re lo tu ta lo chok te mai ka ten Isu Krista hi ai nim lawang ti hi rin am satani khalai ka set to ni a chan chu ka soyang khan video na sa ka soi to mathai bunga chang som pasaria dan len chok turin ka lo kolati tir ko polan galati pathian ena fa pa chu dan hoi piang in lo ti ra mai chasena ni a chu te ka ti Jewish tradition zone ti cheng ta kan thria isu chu tunge ni enge ni pui thiam ani kan thria tro soi ngai lo bible bung le chang po chu po ngai lo kan tha chiang lo tu ti han ka khai kho manga on sam zong en Isu Krista chu pui thiam na thok do na sual nei po ni lo ni mi sualan lova sinless ani su chu bible la ngei cheng takin johana le khathana sual ero sual lo kan nei ati Isu Krista chung cha chu wangin mishing ni ma se sual kai lo ni ti kha bible in cheng takin min thrila sual kai lovin sual ngai dam na baptisma chan thuam lova sa kho thila inten na ang ni ta sala inten zin ngai hle angai don hle boka amaro chu Isu Krista baptisma chan nia lang chu ronga bol tron thona chang om zia nei hle tro brok bon huwa po khan mi ain thian foin arin amani mi ve tiang kha chon chan chu da sa khoda na ni mia wangen baptisma bul balta hi soi tur tam na kina soyanga next video a chui zaw na tlem zong kan soi don ne ti chon Isu Krista ka rong bolton tura ni wang le pui thiam ani boka wagin mana engtin nge thuthlung hlui huna zuda dana chuan pui thiam rong bol tu chu an nem nge thina rong an bol don engtin nge an ti thin ti hi hria ta tul ta ni chu en na ka Isu chu pui thiam nal berani pui thiam na tho don na wang in enge chunga thleng tur pui thiam na thok tur te engtin nge ti thin ti khat Bible cheng taken kan huwa pakhat na chu numbers bung riat chang saria an ma ni ti thiang hlim turin hetiang hian iti tur ni an chunga tlan faina toi thorla an taksa zongjong me tirla an puan te suk tirla in ti thiang hlim tiro ti te chon levia chi te pui thiam na thok tur chu tui hmanga than thiang hlim an ni tuin an thorani aruna le afa pui thiam na thok tur te po sarle sang song bol tura an buat sai laya anti dan po chu exodus bung som hi po chang khata chang sari kan en chuan hetiang hian kan hu ti chuan bung som hi po chang leina chuan tin arona le afa pa ti chu in biak na pon in kong kabula chuan ron hruain tuin ilosil turani ki sa khorong bol tura thutia manla ka the nem hian ni then an ni riak thian lo ni khan tui mang po in an thiana chu husop mang hian
an chỉ an thể mấy chuyện này chú sa khôn đàn cái phun này chút tiếng Jewish tradition zo tu Isu Christa chuan eng maum ze nei lo bong po in him ve ringot in Jordan luya kan Johana ain baptist tir kan ringem oi lo ni tra so wangin Bible kan huwa in then thiang lim don in hu sop chu thisena te chi in chu chuan an the that thin ti kan ria en ula Exodus bung som pani cha som hi pani Leviticus bung som ple chang le te bung chang le chang rok chang a ti khan Hebrai bung som Hebrai bung ko chang som po ta po Numbers bung som po chang som poriat ta po en ta ela le a ti chuan ang tinge kan hu le tin mi thiang in husop ala nga tu ya chuan anim anga puan in te bung bel zong zong te chuta mi om zong zong te ru emo tha ru emo mi thi ruang emo thlan emo khui to te chu a thiang kha en tin an apocrypha apo kan lam hu a topita le ka pu te kan share la pakhat en tin an soita ela topita kami fel to kon ni a pathian tri mi ni a salanta nga pathian ni na mun sang a no dar nu huwa po ani chon pathian alak tri renga mi tran pui thina soma pakhata pe thina mi thir wang kholai la deng te khala in a phum thina te kha cho mi thir wang kha khoi fo ni cho wang chon a thiang lawa a choi do na tum khat chu mi thir wang a khoya te chuan lo thei lon khoi ngai ta si a ale ta a in thiana mikve a in thiana zuda sa khu dana te kha cho ai le a chon lo thiang le ta a ku sil lo choi mai te kha thiang lawa chu tak cho ni tho thong thara po kan huwa enga ti nge mosia dan na kut sil lo win choi lo tur ni a ka in thiang hlim lo choi tla kan ni lo a ti ni sia nga ti nge isur tiu ten choi do na ku tan sil ngai lo ti kut sil te po ka baptizo sel khan so lai chu aman dan so ani ti kha sata ila apoi mo khop mai lo chui ula kan la chuak chang lo ni sala video hi sei du ai ma wangin chon chu thelong zian ni a pak tak sa in him pup ringot thia thu mal hian a kok lo ti hi chiang khop mai man dana hian bung bel sil ti nan te man na tam tak omani khalai ka thata ila figurative man na kha chu thu tang ani isona thi tu thu soina na manga polan chuma baptisman chang ti ang chi te kha chu thu dang ala ni thu dang ala ni chu tiang ni mi si lo po hian the secondary denotative meaning char ni lo khan aman thei ti po chianga chumi denotative ang thau chuan multiple meaning na in polysemic wat angin an mangbok ani ti kha chiang ma bible la rangat po khan ti chon Isu Christa misual ni lo sultan fai tu nei lo sa juda ta sa khodana in then na satli ang ni sela khatia Jordan loya ran pa zukal kha tul na om reng bok si lawa zohana po khan eng angin nge mi baptism ti hi mi thiam te ngai dan poi nang lawa tu man kan zu bok lawa chu wangin zohana po hian eng tin nge atiang ti hi ngai to chen chuan juda te dan be chan nak chon soi tur wang veo ni chu thilom dan nei na langa ti chuan Isu Christa pui thiam na thok tur chu zohana hangin pathianin anem heta alo then tir ve ta asual wang ni reng rong bola sar le sang thil tempula ta zuk khoya zulu tur ni kira raw ma sala ani jang helaya biak buk in thiang hlim vela chatla thil ti kwal tur ni lo pathian min hu leile van na chung om zong ta ta na hun thiang hlim ber van biak buk rong bol tu ni wang in kan pui thiam lal ber chatun pui thiam chuan churong bol na tan don chuan zuda dan ang chuan athian kha ani rin om ta berani ani lo chuan baptisma chan tur nei lawa ten ronga bol tan dona chan bo ka wangin achiang la zol ta ti chuan zohana chon lo thiana zuda tradition anga ti ati chuan Isu kha nim lawanga athian don ti na ta ne chu Isu baptisma chan dan po chu nei inarin ama ko ran ma sa chan china kan hu chau chara ko ran pa te thu jiak phai chu lak chho sen po ne lawa atam le lu tu ka chu wangin kala chuak lo anga tam em maya za thak zo ka ni chan chu le la min chan tur nei don lo ter ko thil ti buan wa chiara so ming na ti lo man ti ve le chu zong chon soi tur ni ba kan shalo reng zo na ni ta chu khoya nge ko ran chan china chona in zia ko thlik hawin chu tiang khatianga an thak kan ti si chuan
khoi a nge isu minga an chan thin nak ko ran chan china chon kan mu khoi ma Christian ma sa te tho jiak chu a om lo ka chan na chu ne mai ris ani hang chu chu wange sabat atanga Sunday kan thak pian soi pom du lovin chỉ ní thì hình cảnh thạc thì han bom lệ tới hết rồi mà anh hình vào thảo về mấy à gió người ta ngùm khá cầm hồ nó truyền tên ngùm khá anh nội sợ thì anh đậu khá anh mà này là hi anh này à anh biết ta cần chụp bom hình rèn là vá anh ta về thấu gì à Catholic cả Sunday po Catholic in cái tiếng anh sẽ cho nó source origin chụp pop Catholic chút thì cái gì pagan devil cái này này anh lạc về thấu là cái trend lại hẳn bắt chua về ta ông giờ hiện trên là chui chợ đậu sao lại lệ cái ta hiện chia uar lại rồi sao lại nó trái nó rồi mà đủ hiện soi về lò bóng về rang anh nhé tiền mi mà TV à tên mèo chua cái YouTube anh upload ta in sắc sung rang là mi cậu phần thu riêng anh chia ra anh thích là về chút thì cái gì tên nó thì cố lại ta hà là anh giặc lâu về san pa sim bỏ hiên cái gì anh là sao chú vàng nghe thu món này ông gì này lâu mà nít lạc nó tụt bỏ chuột gì anh nhỉ rồi đó thì đàn ạ cho nó hẳn thì về sách thì anh siết đầu gì chú vui tắm ta cần xoay lòng tọt rồi rồi đó thì ngày đàn ạ mẹ siết chú yêu người này riêng lâu rồi đó thì bắt thiên bắt khát biết chú mẹ siết thì chú ông bốc lâu chú vàng nghe rồi đó thì bắt thiên bắt khát biết đàn ạ hiên in chui modalistic monarchianism hian in chui lu na tur pakhat man nei lo re zuda ten thil poi mo le bok chu zuda ten tharau thiang lim hi energy ang ten an soya pathian ina na a tho a chak na thrui jam vel tran pui tu ang khan an ngai maya ti chun oneness thurin vor chok ma satu te po khan sabale sama a vor chok tu te noi ta sa te praxia sa te hau kha chuan Isu le pa chau hin soya pa hi Isu Krista hi pa pathian kha ni anti maya sabila salau lang ta a aron developa tharau thiang lim ron tel ta a te chuan judahu in tharau thiang lim chu minung anga pon ngai lo si a thuthlung tharami pa chu judahu ngai dana chuan minung a lo lani zel box si chuan sabila sanaron khung ve ringot hian judat theology ka class change chu kan the thiang chu wangin tharau thiang lim minung ni lo kha oneness theology a khan Isu ani ti nang le ta box sia judahu in energy ang le kan ngai kha oneness sau chuan minung Isu Krista ni tho ti le se chuan judahu theology tang chuan Isu chu minung lo energy khan le mai ni chung vel chuan chan hi ni a anh ma hian thiet tak tak lo wa mai ani a risoi em man du hin share ve a hang val khang ni a baptisma angai to lo edena sabun ko ramin baptis to titok te kan han muma atual cher theology ngoi lu to ka tia chu ne wang pathian thu hi ani na kan man ngam hi a hun to tu te pol ta tur bi ke mo a vai khang lang hian na tra tual cher theology le tual trau pol so ipc hin ne zom pui turan du wagen sabram apostolic ko than ber kharan zom pui turan hu mi lo wangin an so zoma chu ta pon thurin an pom fa ka ngai ni ti zong zong a hril la zom an do ma wangin eng thurin nge ni ti po hre mang lo an zom kha ni a eng ko than ma hian han ni lo len hian ka ti zo kan soi don chon ma zelo khap mai ha ti ve khang la tập chap theology ba kin soi lo rai tu te ti dan tur big anga kan ngai khat hi chu Isu a thu soi hi kan ngai pathian thu tok lo deuh ni in alang ani ke ni chuan Isu a thu soi pathian thu te na dik lo thei lo danglam thei lo wa kan ngaya ani na angin kan pomani ti lai kha kan seile du bok ani engpo ni se Isu Calvary cross a du tok lo ani nangin kan pomatia aziak ang literal interpretation hian oneness theology avot hlavek chuwang chuan enting en tin ka atina ni ani five man ani na taka chuan a ol sangania ti na hi bible chiar ngai lo ra le ka chiar po ngai lo tong trai ngai lo raw po ngai lo ra in la ra hu po ngai lo thrim thilam zia chu pathian en ti nan mai
atirin pathian in leile vana siama ti hi Genesis bung khachang khatain jeka chu ti hian ti taila asiam lo ti na zo de ati na hang chon eng kim hril fia thai Isu Christain kapa enga tinge min kalsan tia atong trai ka pathian enga nge min kalsan tia atong trai po kha ati na hang bo kon han soi taila akal stu ma han kalsan tak tak lova a pathian na amak ko chung om kha achawak ti na fel le vek mai ni ta ani le ti hian ti vele taila pathian Isu Christa chon pathian anaya athi don khan akawani ti na ni azo le dei ati na theology chu kha level chu na ma pathian in ko vela ma ngai em vai fa pa min pe a ti zo han bung thum chang som pharu ko mi po chu amin na ngai lawa a fa pa po min pe chuang lo ti na an eng kim ka hrin fia thai vek mai ne a chu wang ka tiang level kha tak chak theology tual cher thil chu ni ti hi chia khop mai a cái tiếng về khán ni nó dọc thuyền nhà mình đóng tới hẳn thì về kháng lá cái điều về hẳn tiếc hơi và athia phumin oma aron thau le a chuaron thole nuwa chuan chandam na fam kim min pe a chu sual sima sual ngai dam na Isu minga baptisma kan chan hi Isu aron thole no min pe ka ni ti chian tur ani galate bung thum chang som ni pasere a chuan chu baptisma chu Krista in thuam na atiawangin Krista in thuam na thar have tur chuan tui noi Isu ming ngai baptisma kan chan angai tilai hi kan soi du ani khala kan soi bel du kan nei lo chon khami topic bi kha kan close don ne kan hong le lo pang tui noi baptisma chain do chuan tui chulu or ta ha sa lama oxygen te pai sa la li lu vak sa lang mai lam tra ho apa mak Reichi Hi. We are India's most reliable renewed brand. At Recycle Card, our mission is to provide high-quality renewed laptops and desktops, helping you stay ahead in the digital world while protecting. kan nei ran lo ani chuan chandam na chung chang chu ti khan an fia in kan ria tuna chuan sabat lampang sabat an kai don chu an in nim phuma baptisma chang thrin ko ran ji inga le in nim phuma chang thrin hawi a sual an zel ko ran makal to an ula Christian suwa khau hin ni dum tlang puyamo number 1 chuan Jehovah's Witness te in nim phuma baptisma changan ne Jehovah's Witness in theatro pathian tu an kai lek na sem ema apthak ta kan Bible le lin le agrika in ziak po ti dang lam pop du an ni an new world translation an ya an mani version en te khan Bible po an kai lek fak mai ni pathian thu te po chu ko ran te po chu ai nim thina an aggressive em po kan ni po thiat tu mi han ti ma sa han chau et te ka an chi em dikan in ti tu man an min lo ti lai ka thre ta tha ti chuan an ma ni po in tu man min lo ni mak deu ni chuan pakhat pen soi le sa ma nge Mormon an om ni Mormonism kan threnga to Latter Day Saints ho an om le an ni po so Jehovah Witness ai mai la kal sola sa Bible pon ring lo ni pe chon Book of Mormonism an ne ya ka khan Bible an ne ya te khan Bible chu mi te eng tin tin mon han soi ko la rap thla kan in theology te chu tiang ho chu mi aggressive tak mi dang mil mi lo dik in ti mi be le enge mo ching ho ka nim phu ma chang hin ni tu ka pa chu wangin onne sau po hi an ni chia an ma ni dikanin ti man ma ni chu wang ram kai turai nga ya dik beranin ti ya mi dang jong tham hun la turan da ve ka chu ti chung chuan zoram le not is point min thei chung lawa rem lo na pathian be chunga le u nau te ma ngai na ta cham em jong hian van ram an kai hi arin am lo
so wangin in him hian eng na ma thok lo ti hi chiang khop ni lo sila Jehovah Witness te Mormon ho tập hi an piang thar le tur ni Trinity pon pom lo Isu hing ten an chang ve thau ni Mormon ho tập pon so vai ai hai kha thelom zia chu ni in him ringot hi eng ma ni lo chu ria tur ni ai nim thuk hi swal ni zo tlat ani ko than anga zo nga soi poi chu wangin Mizoram UPC ho che danin thia ko than dang min attack pe zia te mi thurin an soi pe zia te khola ya zak mi lawa an sa ho beng chen an beng chen na sat thin zia te le an za thei lo zia te soi ngai lo kan travek chu an ni dan ni pathian thu hian ati mi chu manara riat tira nung chang moi le om dan te ti ke te riat tira ril rupa ngai tak aput tira zol do na te do thai na te mangai na te ani tir thina ni la hian an ni chu an aggressive ma ko mo hian bol ma và mi hi nga man ngai lo rai an du na mun an re pop prongot mai ni chu wangin mi riat thiam na le in leina ton na te in khongai na te hotel mi lo na ko ran chu tiang theology thuak brain was theology in bara te changa Trinity diklo tin zirtir ngar mi dang bei zong takal khatiang khan ni wang hian Mormon te JWT ne nei ang viawa America ram ro pui mi sing tam lu tuk le ko ran sang om na po top te na kal top te na lang thengat khan ne an ro pui va shima chung te po chu riat sakta ela kan theology chu ni maya thil dang om lo tro mi joro ma po chu che chu non choma an in bir na sem ma chuan an pum chuak te chu an riat khop mai kan ti to kha an othuk zong a te hian ai thei lo ka hai ngai lo rang ha kan ta sela eng po chulo ni se kan du tok anga nakina UPC theology lampang kherlawin baptism chung chang hi next video a soi zaw na kan na yanga eng wangin ngen sana tiang chi te kha anin him kherem ti te po kan soi to tang khan ei ko than ma sa practice dan te po chiang tu ra ngai ta ila ti chuan leile van siam tu chung chang te kan soinga oneness theology soi kai atron chuan kan soi kai nga van ek de ran chung khan han ti veli la tra purem saga style takin za mo soi si lo soi chepal chung si lo tiang de khan tra cái tiang vel de khan han ti ve ta ila ta takin kan soinga cái tiang zong khan thil lok thak la tangkai zong ti cho kan tumanga atu la le anni thu soi te po anni lo anni kherlo mi dang te po ni sala kan react le zel anga ma sen ni chu mi ko ran zirti dan te le mi thurin te zakmi lo cher cho ka tia voi khat na chau po ni lawa ri reng anni wang hian ti vedo hi chu an phuin ka ria ka dim pe wak lawa ai ma ni lo zok ko ran nin atm ma za reng lawa an du so yan han pu kwala ai nga ma thilom zia tak hre phat tak chom bok si lo na chote khati a hep rai ho rin da an te kwal ve te jong an hriat lo zia le an cho zia le an theology nu ja thlang zi hi aron proof ve mai ni ti hi chiang khop maya eng dang an lova an diabolic em thil soi re hi pathian fa pa an rap beta soi lokang helai hi atop khalan Krista dau dal tu chu pa le fa poi lo tu ni ti kan mu to ro zo na lai khatona ti chuan zo na lai khathon chui jaw na hi en ula commentary tha in ti ta po mi tam ber chuan zo na hian ko ran ho hi gnostic zirtin la ka ven pa in gnostic zirtin la ka ven pa in gnostic zirtin na chan pa in le kha thona ni ti hin ring dan ni vek ani gnostic ho zirtin na chuan ange dosati zima chuan ange zirtin na chiang takalang chu Isu Krista chu Mesia po ni sala mishing tak ani chuan sual hlom ani yang an ti ro chianga chu wangin mishing ni thayan ro lo reng ani Mesia ka ti chuan Krista kha chu mishing ve mai ani an ti a thau le ti po noi lawa
khá mi sinh về mai à kan Messi thà rau nó rần lúa chú cross sa thì kan a chuộc lại nè anh ta này chú nó chuộc sang lẽ chú vàng chú các bát thiên na các bát thiên na anh nghe Mickelson tiếng chỉ tập bộ kan tôi sẽ tìm gì mà nào act of Peter thì kan anh giết lằng hiền hiền này kan hùa chú tích theo là gì mà nên hiền ấy này em này đó dễ là thế cho nên riêng đàn cho nên chú vangin isuam ring kha pathian fa pa ani ti an ring lo ring an oi thei hlol lo bani chiang em chu context ni ta chu ti ani chuan pa le fa pan oi lo ati am zia chu johan chuan isu Krista chu pa ti chu tunge juda te pathian tro pa fa pa ani a chu wangin isu Krista chu tuile ti sena lo ko la ti mishing ani zia te la sui zela pa le fa pa oi lo tu pathian fa pa ni ti pom lo tu chu tha rau la kami ni lo pathian la kami ni lo ti te la ni le ta zel kha chu wangin isu kha pathian fa pa ni a pathian fa pa ni wangin apa po suin pa mai ni ati a chu ang che chu isu kha pathian fa pa ni ti kan pomolom ki ve zohon ate soi anga pom bok si lo amma kha pa ni ngal ti ang vel theology te gnostic rong kai deuh te he man atangin zirti na diglo ni na hi arei lu tuk to a dik lo version pa sim sim ni ti hi chiang dang sia ila tha gnostic rong kai lu tuk chu wangin johana na soi am zia chon isu le pa chu minung sang an ni a gnostic hawin kha mi hring kha pathian fa pa ni tak tak ani ti kha an rin thei lo wangin pa le fa pa oi lo chu messiah ni a pa fa pa po ni a isu Krista mi hring lo chang ti tran lo chu tharau dikla ka me lo pathian la ka me ni lo ti ang te kha asoi ni kha chu wangin mi hring tak tak ani a pa fa pa ani a pathian fa pa ani a pa le fa pa chu in oi ngai pa in ron ti pathian fa pa ani hi ngati nge in oi lo kha mi hring kha pa nei kha zohana kha na soya achiang le tu ra ngai kha tiang kha ni a context sumo tu te na mo context spell po shalawa a contex da then kha Bible skill chuak tanin ti thin ania an school hi che om ka te ki ma sai lo na ti lo in school che lom please ai ka tiang vel kha ni ha cho fiam thon ni ka in ti lim nai nga soi mai ni kha ole kam tu to ka nga min lo en saka chanen min lo ngai ma chan ka tin chana ro ril ro te pona dang ning ka sia kini chu kan ril ro pona chu lo wan ngai am fe ma wangin kan ti let ve dau mai ni cái in zoom phải lem lâu anh kha thì các anh soi đủ in mà hình lâu history chia ra chiang lu tok plat pathian thu zir na kong tam ta ka ma tro asan pa bi di zir te a thanu tok bi di a po char history lam pa expaten om zela a thu thung thara thu thung huya te khan line sang khan an kal ve ni pathian thu zir na tang kai lu tok chu Bible pe lama hian ko ran chan chin hi zir ngai ani lo chon ko ran chan chin atang lo chuan ko ran ni phung le an lo kal chho dan an pian trâu le eng ang nge ni thi ka ria thei reng lawa Bible chia dik ber in ti theu kan ne wangin kan dik le dik lo chu kan lo chhuwa na hian chiang takin a thai langa a ti fi ani chu zu chui la zu chiar ula in hu ma yang ka soi pe lo chiang lo to in tu chuan source te po ben dil la kan ngai ka in pe don ya ti khan kan thu to ka nga khongai in mi lo subscribe sak ve ula min lo like sakem lo comment le ula min lo share sak le ula ka tu lo entry na ka lo ma thilom zia he achiang tura ka nga ya ke chuan chiang ki lo I chang lo ti te po khan am lenga ngai da na chuan ka chang chuang lo wangan du da ning ka chang thei bok hek lo chan chu iso hi pathian fa pa ni ison ka pa te hi ama a pathian na soina ne ti tral chuan ka tiang in ka chang thei lo ani lo midang pa na ya chu kau ani ti kha ka chan dan to ni chu Bible in je ta ni mewa wang ani chu wangin tu du dan mi zong du dan in ka chang thei lo wa wan islam du dan pai chon ka chang thei lo chan chon du dan hi Bible je ta ani mew lo wang le pathian thu kal fit kha thak ani wangin ka tiang zong kha na chan thei lo wa history te a context le en na chui chuan kang kha thilom ji ani ti kha ta ila pa le fa pa le thlarau thiang hing kum zabi pakhat na changinan na trangin an chang thina chu kum sang hi chu Christian practice dan hi ani thile biblical theology po ni kha thilom je chu ani ti kha achiang em history chui po in ko ran pa te
le early Christian writings a pal par tharau thiang lim hinga baptist man chan na zong kan la chuak seng lo atam lo tu ma se lak chho tur po kan hu ve lo chu isu ming kha in baptist na nan mang thren te hin kan hu lo reng khoi lai encyclopedia apologia sela source an nei lo aziak tu te pan tir ko ta thil ti indi lo bak sa khan pa chu ka chu jong chu ne ma chu wang video ma salama kan soi to in the name of Jesus, in the authority of Jesus Christ, by the authority of Jesus Christ tinani yes kaka chiang tro chu wangin kha hre tur ni a baptismal formula bible kan hu chung chu mathaya bung som ni paria chang som pakwa chaw ani chu wangin isu krista mingin baptisma chang ro ti hi be baptized in the authority of Jesus Christ ti kha a om zian zo ka chu New Living Translation atapo kan hu a kan soi lok nga New Living Translation hi ka du a bible la chuan Catholic edition ka le nge a he chuan an sap trong po simple ke ni hria thiam vai phak to ka ni a tin an le lin dan le a om zi phok chok tura a then lai an han paraphrase zeu emo engemo te hi a tha em a om zi hi a phok chiang em ani bible tha tak a tam ma ya ka hria thadeu pakhat ka hria chu amana to turu le la tu ka cheng singa chu man ni india poisa le na tu nei chu kan ta ma du chu lo zong ta ulangin eni ban phak ve to ka chuan NLT te NASB ti ta hi ka ngai na ma KJV ro hi chu lar ve sem wang hian cái này cái chiar zeu na chiar bera cái này chu ne lo NLT hi ke du ma ten apocrypha po chama Catholic edition ni wangin an trong kam po ngai na tama thom zian le chu dan po hi a fu ni in ka hria lo ngai gan ve chin la lo chir ve chin te u in ngai na ve in ka ring ti khak kan soi le lok te se to ta ko